สีหวยเต้นมินเข็มตัวนักรันใส่ตัวเรฮีสร้างลุรัดฮิลตัวนั้นยาอามาฮีจงเล่มตะกันนี่ไม่บากะทิลสวยไม่เหลามีนี่ยาเกยชวนก็กัลจิละก็จดลุยตานี่จุดาชวนทิลตนประคัดจูเฮติฮิยันมินชิลไงทากนมโจกนานก็ตัวนังฮิยันดาตาไม่ละกุมสังขจักวัวสมกัวเบลขานิตาอินกัสยาโลกันว่ามาจังฮิยันกันเราตัวบุลาชวนสีฮิกะหัวละว่าจัวโปชวนกัลจางโลวะบูตูเท่งชวนกัลจางดูโลวะจุดที่ยังะบูจอมละมากันตัวโจนัวชวนส่วนนุละมาชวนเสียจนกัดชุกะสันยักโปจูอโลเจียทับเพียนไม่อันกัลขานปนิโอมาชวนทางกะกะมาไงทัดตักชวนกัดเฉาสันเลตานี่อตุกาชวนเกนเลงาละกริลรูชวนนิมินละมากะกำเจ้าเสียออกมันโดนมุนเลเตกติบกะอันยักจูอาเจียทับบกะเอาไม่ขกริงเวบกะจุดที่ยังกะกำนักจุกเห็นชวนกะกำนัสีราชวนอันเราชัวกเลยได้จูเหล่านี้กะทางจูหันลากทากเบลินสีหัวชัวกวิกชวนกะกำทำไมอะเหตุยังกะโหโชโปเฮียนเหล่านี้สีเหล่าเฮียนช่วงเวลาเฮียนรวมเหล่าตีนะฮิกันในจันโตนี่โจเตกันในคำชวนรำละมาฮิชวนนิเลงันนาหันโทฮิชวนจันลำฮิจูกันเจ้าเบบกเนนกันมุมาตล่างปุยชีนะเกยโปกัมุถัวยาจุดกัมุมังอาชวนเกยมาเลเกยมาจุกะลาวินหัวกสิกัมหัวละบุลาชวนกะโลอมะกะตุยินจูโลหาเลมเอมาปาลียนเดปฐุมเฮียนสีจุนโลเวงะเกยจวนสีตุยินลุยกะตุมจวนกันปาลียนปะขะตะจวนกะทังกะมาจวนมิรอนโอตีระเลรับภาคโลโตเวลเฮียนกะอมเริงมายะเชอมตะกันนี่จิงอาจวนกะหาจวนกะนูจวนทิ้งปุยกะอินดูเลดูโลจูมินโลโซตาชานไมกะตุมจวนมักเดไมเฮียนกะจงไทยตาเรงโลใจจิระกะนูกะหิลนัวจวนอาเชทิยมตังหาละนัดหกตัวระอินเซียมกะตุมะกะกอร์กะหักลายกันลีบจิอจูกะเจ้าตังหุดไม่เลกะนูจูใจจิรจวนกะปังคอยตัวจวนกะติยะกะนูโปจรอนคอยงาละอิดัมโลวันนี้ฮีถ้ามาเฮียนเราอมโรตีนไก่โปจุกะเราอมเวมอยะอากาศชัวจังะดาร์การขัดนูเวลาชวนรำหวยจุกะเปียเดวไม่กันถ้ามาชวนอารอนดิงะท้ามลำปันจนรอนเพยะอารอนเป็นลูตาเสียทางกำโคสูดเวกละที่ชวนอีจงไทยเลอังอารอนดียะไก่โปจุกะหัดชาเวเลตามอยะสีละมาชวนกะชุกะกะทางกำจงจูกะจุกซาเชตาเวกมายะกะสาเชียจวนนัวจวนกะจงไทยเวเลตานี่อาหุนไลคานเราอมดูเวตะกันนี่ทำรันไม่ตานชวนกะอุยวางินกะเทียนปาทิลตนนี้กรันสวยชงเวนี่เอเทียนปาราวจัวละทิ้งกลางละมาฮิจวนทรลายเฮียนจอมเมวังทรีเนมเอมารำละมาเฮียนจอมเมฮิกันจงเบรทรีนะเกนี่เทียนหัวโปจวนจันขัดกันเล่นโคมนาจวนกันสวยโคมกะเทียนแต่โปจวนจอมเมจงชัวจูอันโลเปียอันตุกละมาจวนนิกุมลำจุละจุตาจวนจอมเมจนกันรถลุตานีกันเทียนหัวฮีเกยกับมิงฮิดินสางะฮันียะกะเทียนแต่ฮีอรูจวนเลเองกิมาเตียนนี่อันตุกละมาจวนกันจุละมาจวนกันอินจุยเพยะกันจุลาจวนมีชูอันกัลงายลงเงนี่จอมเมโปอโลตัมเพียนไหมตัมโตกตะกะโมนัวจวนกันว่าวลูกะจงจะอมถูกะสวยจวนจอมเมกันหมูนิ่มโตวางจวนนิดังะกัลไม่จุกันดูถูเตจุกันสวยโคมเลยละยะกะเทียนเตปนิจวนเกยจากลุตุกโลวังอันตีเด็กละตะวางจวนจงจะอมนั่งลำจุกันจุปันหาอามุนกันแทนจวนเราจวนละจุกุงอาจวนโลนะเกยเลยเองกิมาจวนอรุณทากับยังจุกันเราชาร์เซละตำโตกตักอหลทากนัวจวนเกยจวนรอนชุกโตไม่โรมีดังปนอันโลเวดูอังกติจวนเราจวนจวนโลหิกังูโคชุงอากันจวดโดนเนียอัตติยาอลวนสังเลจิติยาจวนอรุณตะตุกมายะ
อรอนตลากนละมาชวนอันนังไม่บากะอาเกรูชุดเลียกะเกจวนนางกะลายะเองกิมาชวนมาจูอภาษาตาทางละมาชวนกันอินโซนเทงเทยดารามานีเองกิมาบุลาชวนจวลเขาตัวกัลเงเฮตโลอมมิดูกติชวนเองกิมาชวนจวลเขากัลจุดทางตาโจกะอากัลตังหาละเรโลเตอาชวนกันเวงกลมง่ายแต่จูอันรอนเทงะอันนินละมาชวนกันอินโซนโหตังหาละนี่อันนี้นักกันหันมุดเชียจูอันนาติถูจัวโซยะเรโลวาชวนอันเล็งเงกมายะอาจัดหาจูอันนี้ตังหานมายะอันนี้ลาลาชวนกันวุยเลียมหาละอาตุกจานขอหาอินักันกัลโหชวนก็คุมงอาฮิยันตุกเบรกันเนียจุดาชวนก็เก็บนี้จุกหลังชัวกะก็เทียนป้าจูก็ไงตัววังวังะก็ไงรูเบคบมายีก็เกจูปนมาจังจนรอนปดเน็กมายะเกปจูก็ตัดเตวเลเนนี่ก็ปาไลจูวลาอินก็เอ็นกัวละเอ็งมาลาจูก็มุสีโลอันนัวก็นาวจูรอนลูตาอิเทียนป้าเราจูลัดหาอันมูสินมีเตวมันตียะอารอนตีจวนเกจวนก็โลโอยโลคบมายีอันนี้ปจูอัชวกเวเลงานมายะเกปกมูเวตังงาลนี่จิงกะโถจวนกันโนจวนกะเทียนป้าเองกิมาถีโถจุมินสิเลตาหมายจุพีสกสกินเองกิมาเตอินลำจุกปนะกวัดเห็นจวนอินจุอันเราสิงสเมกะกติปุยเวสกสกะอันนุละมาจวนกันวุยตังหาลนี่เองกิมาเทียจังะการหินาเวลาจวนสอยเนวเนวจุอรนตังหาละอันสอยดานจวนเองกิมาเลเราจวนละจวนมีเตติบัวอินอัดจางเลมีวรันดาเตจวนันอมามีอาร์เตอันทาสักโทลหันติยะเกจวนกัดเชียนเตฮิจูกริงเจพัลมุลลบานีอันเทียจังจวนทักขัดเวลอลิยมตัวอังติยาจวนกันหวนกระจักไกมันกัตุมากับวัดเห็นจวนโจจูกระจ่าเฉาเจละมาทิมปาจวนช่างเลฟูตีจูกับเมโปละกัจฉกะลุงปุยจังจวนกับมิงเงไม่จวนมิรอนเกาตาเฮตามินเกาตูฮีตูดังนิลวินกัดเทียนป้าเราจวละโอจิขานียะลุงปุยละมาจวนกะหันชาวะกะหันเทนฮิจวนเอ็งมะกะหันมุลวะจุดจังจวนจักายจุกะชิชาวจันตังหาละจักายโปจุอันเราเลียนลมเพียนมายีกันนุ่งละมาจังจวนจงโถมฮีรอนโนมากะกัลจวนมิรอนจุยะกะดินจวนอันติงเวเซลมายะกะชิชาวเซละกันนุ่งจังจวนมิรอนปดเล็ดตกมายะกะหัดเลเมกจวนขมากะโลอมโตนี่กะปาจวนกะโหหระวังะมินไงตัวจวนกะกัลนัลมาจวนมิรอนจงฮีโลนี่กะทิลตอนจงจุกะชีละกะปาโปจวนมิโลเรียเทียมปุยวิวไม่บอกเกมาตักจูมิรอนติบอยลุตุกโลมาเซสอยนิวเนวตัมขบมายะกุมจันเวดอนสอยอมนัวจวนกะเทียนเตอันบุงรวนละก็หลังอังจูอันชุงตะจวนอันหาลระละจุดรังจวนถมจุอันรนในง่ายตลอวันนี้สะโจนงัวทิลตนมักจูอากุมจัดข้ากัดเชียงตัดจิลวะเชียนหวินกันกะละจุมิจุมากันตนจุกรันสอยโดนันนี่ไงท่ากันอมจกนั้นกัดตนังฮิยันดาเลตัมมาอีละจิงการดาร์สริเวลาจวนสังมวยจงถมจวนมินติฮาระเก็บปจุกกระทชวกเพย์ถัวยะสังโมยะฟักเตเลสังอเตจูฮันโลอมาสะโจนงุลมาอารมวากริอันตุมทูเลบุกงักตูระมิโลโซมอันโลนียะเก็บปจนกระเสเลมโลวะตุกชวนในคำละมาชวกตัวจวนถูจุกันินถาตานีตุกชวนในคำจวนกันชวกโคมาจนนูเฮริตาจวนสะโจนงจุกันเทงะสังโมยจูจงเมจงตัวจนชวกถัวยะแค่นี้ปฐมจวนเรียบุกจูโลสวลถัวอินการลบกันจบะรงกันโบลายจวนสังโมยจูรนเทงเวียว่าสิที่รนกาปะแค่นี้ปจวนกันปวดถัวยะโจเตกันบาระกันเข็นจานจูกันเจ้าลางบกเนนเองมะทิลดังลำเองตรงลวินกันมุฮิลเทยตานีอตุจิงละมาจวนทิ้งคลาริดุไม่ฮิอันมินติฮาระ
thing tum tua turan dari hi lo ni chote in chei kham lama chuan sa chang tur chun an chuak ta diak maya keipo ti tur kan elo ema bang chuan sa dal thang te chu ka kama ka kam zo chuan ka kam na thlangami hruizik chu ka lak lai chuan ka thlang lama chuan no pangin be thom hi ka hria ka ma chuan no pang mel fel fai de mai hiron lang lol maya miron en wang wang nuwa chuan asot thar maya abole ta dai mai kan buk lama ka cholai chuan sadal ka kamna chuan washit chu lo o ka aw na chu anare lo ti hria tak hian anatal ai mai angong chu kail thia saka kan buk lampan chuan ka chho thuaya ka hruizik nen chuan washit chu ka siam pola ka thian te anon ho hun chu ka lo ngak tarana ni chuti lai chuan thom hi ron set maya sang moya lo ni sakhi pachal hi ron ka pa anu loka kan thian te pahni chu an ron lang lea an ni ro chuan an kap nangin an kap thulowa kan pali chuan sakhi chu asa chu kan chan phota a then kan chhuma a then chu kan re bok atuk lama kan thian te saka chu chui kan tum ta ni atu kalo ni chuan kan chui zui ta nga la thi chu alo thlauna samaya athi seng thlaudana khoi molaya tluk mai mel liom takani ma se kan chui fuluk theilowa sangmo e chuan nangni khilama khian kalula kero korlama hian karon kalanga kanin tok don nia atia kan kalta ngalani sangmo e chu kan muluk theilowa chuan kan thian pa chu kan han zonga lungbula hian lulangku khian lo om reng maya min fiam mo kan ti lai chuan ka thian pa chu athi to ti hria tak mai hian lo khong vek mai buklama chuan kanin zon pheya kan thian pa chu zual kowa chuna kala ka thian pa pakhat nen chuan bu kan lo nga ka zana chuan bu kota kanom lai chuan kan thian pa sang moi chu ron dinga kan sakhoi lai in ka pa ho ngal ro aron dia ke chuan ka bo thluwa anu dawa chuan amaron lut tulum chu achhok le ta ngala niang arwang po chu engtin ma om chhun zom lawa zan khuwa chon ron ti boin thom chuan kan vela te chuan minum chil hi ni ber maya achang le othum chhur mai hian horo te miron tia achang le lung te chu miron boma hemi zana hian zan khuwa miron ti boyani atu chhun lai a chuan zual ko kal te chu kan kho thalai ho nen chon anron kira kan thian pa chu kan zon ho ta ni driver Hilton akumza chu kachiang ta chi lowa kei hi motor khala mun sang bu fai te da kwal thin kania heti hunlai hi chu motor hi ala tam lem lowa kongpo black top lo hi atam zo kalani voi khachu aizol khopo na chuan bu fai da nga ya keima hi kadam hi chiang chi lowa furlai ni bok nen phur vak lo maila kanna tho ani miau sia damdoi te chu ka muma ka handyman nen chuan kan kalta ni kong hi thalem lowa ruwa mi chotla seng mai bok nen konga chuan han tan zo te chu kan nei le thina ma se kan wan ne ya kan tang rei ngai me lowa hotel pakhata chuan cho te kan ne ya kanei khama chuan kan tumram lampan chuan kan kal le ya darka ni vel kan kal le doang tia chuan kong laya tui hok luan tlang na chuan kan tang tatlat maya kan bu fai phur chu arit bok nen kan chuak thei ta mai si lowa ka handyman chu JCB han ko mai tu chung ka tia zan thim hnuai chuan light nen chuna kal ta ni akal liam thleng chuan ka thira ani po chuan a pe vak bik lo ani ti chu hre thau mai la ti dan dang chu omut hek lo le keipo kadam doi e wang khan kamute ron chhuwa ka karlawa kamu hil da thuaya motorin soi dot chu min ti hara kan motor light ka ona kan en chuan engma chu omlo thom po chu re ve moya ka motor light ina achhun pak china chuan korwar ha mi pakhat alo ding reng chu ka ba muwa kai non sek po kala mu reng awang chuan ka mu sian lo ti chu ka hre chiang thuaya
light ka off kanon le che chu motor glass a chuan milo engine ve taran mai ni chu light chu ka off le a nuwa chon ni po chu bo le da thuaya a nuwa motor pona kan chuk thla chu ka motor ma chuan me che pakhat hi lo ting reng maya a mai ro ka mu chiang theilo ba a ban vele ro mihring dam to lo ti hria tak mai hian adang war vo maya ka hlaulu tuk chu ka handyman kalna lama chuan kong lai thar awar e na chuan katlan taringot maya huwaing zat nge ka tol thuk po ka shelo motor pakhat hi aron tlan lo maya ka phar dinga hotel chokani nalama chumin phur pheya ka handyman po chu lo oma JCB nei tu pa chu zan lama ache chhuwa pe lo wang chuan jing lama ti an lo tum thu mi lo hrilani keipo 25 sokin chulai muna chun kan riak ta kan riana hotel nei tu soidan chuan ama dai to in kan ta na lai vela chuan motor accident a no pa pahni hi an lo thi to ni o me chu chuan miron ti buai ni ti chu karing thiam ngal thuaya atuklama cha motor chu JCB chuan milak chhuwa puya tluang tak chuan kan bu fai da na tur khuwa po chu kan thlenga hola mai ro kallama kan kallo na lama kongkual jok lama chuan kan ho ta dai maya hemi tuma hi chuan engma thil danglam kan tong to lowa tluang tak chuan kan thleng ta ni hemi kan to na tang hi chuan bu fai phur motor khal hi chu ka ban san mak to ni ka patha akum zat kha ka chiang ta chi lowa furlai niya kan thian ho chuan ai du zon kan tuma kan thian ho hi hanin soila kei hi du sang ka niya ka thian te hi moele ka paten ni tu kha chu khuwa veng nen ai du zong rama kal chu kan tuma choi khamna ma chuan kan chuak ta ngalani amun kan thlen ma tang hian arwa chu sur char char maya kan do lui zela thlam pakhat chu kan mulo maya chu thlama chuan kan chopai te ein harwa po chu abang mai don mo kan ti po chuan ban mai chu tum si lowa keini po chu thlama chuan kan muzal ta zo ka harleya sana kanin chuan dan ni le chan ve alo ri to a arwairo alabang lo thung ka thian te chu kai thobin asur chung po chuan ho mai chu aphin thlau jok tur thu te chu kan soya anni po chuan an lo duwa rodo chung chuan kan ho le ta ni thlong kan thlen chuan tui chu alo lian ti la lian lu tuk chu anilo ma se leu thiam vak lo ta ne ro atlak theyang ti tur vel chu nia ka pa hi tui lo hi thiam lu tuk lo wa ma se ani chuan ka hleu thei mai anga ti wang chuan kan hleu kai san ta anuaron hleu ve chu tui chu lo khau ve bok nen ani chu tla chu ni ta der maya keini ta na chan dan vak om si lo keini la chan tur khopa tui thiam kan ni bik si lo wa tlong kama om chung ho chu kan han rila kan zuk lak chhuwa me chuan alo chaw to khop maya thingtlanga om kan ni wang hian dam do in hi khopui lama kal dai thin angai wang chuan ruang an lak chhuwa chuna oma te chuan nemin om zia vak chu om si lo anin lama chuan zon chhobin kan thlen pui nu rei lo te a chuan ka pa chu aboral zui chu ni moya anin vel te kan sing sak puya ani la la chuan kan hui nga la keini thian tun po chuan nuam lo kan ti khop mai ma se apoi turang ang chu apoi vek to sia azana kho har inariak te chuan soi neu neu chu an ron nei chowa keipo chu tuklama chuan kein pulut ve tangal ka padam lai po amut na thin bula chuan kamuwa zan lai vela chuan kapeng bula hian enga tinge min chan lo aron tia keipo chu ka har sok mai ka hara kan hoi kol chuan khan chuka chuan kan thian pa voina aip te pui ang chi ak chuan lo omani chu kei chuan makati hle maya hlau chu ka hlau lem lo ka muswala ni anga te ka mit kan noi po chuan ala om tho mai nia anu rei lo te a chuna bo ta dai maya jing khuwa te lo war chuan karia pui ta chuan an hre ve nge ni anin pu chuak ta duak maya kei po chu ka han ngai tua chian chuan ka hlau ve ta tlat maya anua hi chuan ran ti boi ta em lo na in
mi dang hi ati boina sa ni o me a chung ten a thlan ho tang kha chuan a rin lar ngai talowani kap moya thil ton tuna karon soi tur hi atong tu tak hi chu boral doa a papa ne na a soyang hian soi chhong tamai la ngai thla kanom jok nan ka ton angin han soi tamai la keini hi thingtlang kholian lem lo taka pianga seilian kan nia tunang la yang hian zirna hi kan langai sang lu tuk lem lo wa le khazirai chuan na tho te kha kan chang jok tlat maya school po ka kal rei lem lo wa theyang angin kanu te chuka puita zo ka rual hanel tur pon kan rual puite pon le kha anjir san bik lo wangin rual elna em po kanei lem lo wa vai kha chu kan thian ho hian phawang olen lai chuin ramba kan tuma kan ramba tumna hi ama kumlama kan chul bulami si chan kan tuma ka thian te ho nen chuan chei khamlama chua kan tumani kan thian ho hi ke hi kap moi kania sanga le hriata te kan nia a mun chu kan thleng thuaya hriata chu kumlama pang berania wang chuan ria buk te lo suala keile sanga chuan tlailama kan chan tur si chu zuk en via kan tuma si kan zuk thlen chuan sanu chu alo om ve nuk mai thang te te do lokin kan do zuwa chuan buk lampan chuan kan chhole tanga la bukom na kan han thlen chho chuan hriata chuan buk chu alo sual zo to ni e rong chu alo bol me ka chome tur tumbu kan lak ho chu lo chhum mai tur le sa kan ka lo po chuan sabazan riak vel kan lo en thak tur tho chu kan hrila silampan chuan kan chuak le tanga la ni si kan thlen chuan mani chan na ve ve chuan kan thunga la darkar chuang vel kan ma nuwa chuan ka thian pa sanga omna lama chuan thom chu aron risat sat mai sakhi pachal ki hreunal em mai chu ron chuwa ka ke chuan zai zer chuan kap tur jong ka ti thuaya ka thian pa po chuan a kap ta thuai mai le a kap zo chi atia chuan sakhi chuan oi tin ram hnoi lama chuan tlan lu ta dai mai ni chu adangan ron kal chu a be sei om to lo boka tin kan chuka anu chu kan chui tanga la mual khat kan chui nu a po chuan kan la mu mai lo wang chuan kan le san le a atuk lama chui chu kan tum ta zo kani kan let lama chuan vashit nu pa lo riak chu kan ka pa buk lampan chuan kan kal tanal nal mai kan va thlen chuan kan saka atuk lama kan chui zui tur thole kan saka vel te chu thian pahria ta chu a chanchin te chu kan hrila vashit te chu kan puwa sok soka kan chhum zui tanga la chote kan ei kham nuwa chuan kan chaw tlang ani yang karlowa kan mu hil ta thuaya kamu manga chuan kan se chana khan kalo oma haram hoi palian te hian voina kan sakhoi la in kap hliama naktuk lama in ho nga lowani chuan in hre khopa nga lo tia thom chum ron ti har zuya ka tho chhuwa chuan kamu mang chu soi chuak chuang lo maila ka lau ru le maya mumang mai maya wanga han ho kha chu ka tlom ngai ve tum sang mai boxi chote kanei khama chuan sanu chui tu chu kan chuak ta nga lani kan nu chui chu kan thoma hian atol zel ni mai hina langa thian pasanga chuan kor hi ka zo thlanga nangni kha ta tang khan lo kalula khumi kora khuan kanin podonia atia kan kalzui ta nga la aron lan har deuh wang chuan omna lama kan rina chuan kan han chowa lui kiang mai a chuan nunna nei to lo ti hria tak hian sanga chu alo let ngat mai ka thian pa nen chuan kan buk lampan chuan kan ruai pheya hriata chu zual ko tu chuan kal thuaya ke chuan ruang chu kalo ompui do na ni ka thian pa ruang chu ka en via view po chuan liam engma ka mulowa amak po ka ti rungi mai zanlama chuan po na chuan mei chemin athi dan le zan vela kamang te chu ka ngai tu mal mal lai chuan kan bu ka tang chuan othum de mai hian horo ka ti ni lom ni aron ti leya ke po chuan ka va en thuaya ka thian pa chu bu kong ka chu na lo ding run mai ani chu amak ka ti hle maya ka thian a chu bu ka chuan ka bo thlutok maya ka bo thluk rual chuan a chunga ram huai po chu a chuak ta nin ka hria
a khong ngal vek maya ka mu thatir nuwa chon pona chon ka chuak lea ram huai palian le mul ther thor mai chu alo oma ani chu milo man betin min re be pa chuan horo ka ti ni lom ni aron ti ta lawbio maila min rek tu tha chu achak e mawang chuan ka tal chuak thei lowa ka har le me chuan ka khuma chuan ka lo om to ne khatia kan kho thalai ho anon thlen khan ni khuwa re lovin ka lo om ve a anni chu miron zon hotel ta hi lo ne ka thil ton zong zong chu ka pa ka hril ta beka he thil ka ton nuwa hi chuan helai rama hi chon voi khat ma ka kal le ta lowani ka phuna saluto bai silal remruata mankum kumtok lama khan venghlui branch ke 3p10 mabuang branch kan tlodon tuma hian muifanga kan thopui tenen outing te nein kan kala tlai cho te kan ei ngala mabuanga zanin khoma telbe ka tu wangin ka thopui te an ho main ho katuma zanda ruvel hani to ni khuwa chu athim vek to ni ti chuan in khom man nge katuma wang chuan man mo takin katlan thla muifang kong chu atran tir lama chuan kong chhede mai lei thi le vai bu thi lo om ni in chiang zet mai hian ka tluwa ka bike chu ain pai pop mai kei po chu ka in vor chuwa ka kut ka kiu ka khup ka nak le om te ka songa ka tho thei mai lowa konga chuan ka mu reng mai athim box sia engma po chu ka mu thei mang lowa karil ruai ro chu har reng mai thung motor ro kal chu ka ngak mayang ka tiril ruwa motor reng engma local thei box si lo ka hlau ve de bok nen tholui sham chu ka tumani ka bike chu kham hung na khan alo dang shama ti chuan theile win ka tho ta ni ka bike chu ka batung dinga anung thei ta reng lowa are em mai box si ka bike ka self na ri chu riom chhun chu ni mai box si ya athim bok nen karil ru chu anwam lo ve khop maya ti chuan anu no chuan katlan thatop mayang ka ti to ni ka chuan dong nai tak chuan ka hnung khal lama tang chuan nim kha ron tlan riang hian aron ri phei ta sut maya kongpui ron thleng don tia chuan zo te chu aron ngiau ngek mai ni chu ka phunas ngei mai enge moni hian aron umani ringin anung lo chuan man mo takin katlan thata ngala athim box si katlan chak thei si lo hari rek oma kha chuan nung lam kha ka hoi rang thei te sin hemizana hian helai kong thla hian motoring ma ka tok lowa solam kong te chu alun ve te reng nen ti chuan enge mo chen katlan nuwa chuan aron nung ve le thei ta lo maya ma buang bo tluang tak chuan ka thleng thla ve le ta ni kan hostela hian mizo hi tlemte chaukan noma room khata hian pahni te pali zelang ten omang kan ni kan room a hian mi pahni chaukan om thunga zantin mai hian kan room a hian thlashang thon thu te kan soi ho mai thina voi khat chu kan room a soilo chu midang room a kan soi ho mai maya ke hi hetiang lampang karin wak lo wang hian phua chop hian ka soi thina ngoi reng hian an lo ngai thlave kar zela chumizana po chuan ka hriat angang le ka lo chiar to hona tangin ka soi sak ta hloma anuwa chuan dar som pani vel harik to wangin rumakal tur chuan kanin siam ta sang mai ka room mai chuan chumi room ria chu ti datlat maya ka peilo ti pain ka chhuwa sana rumakan lut chu launa hian miron thram ve deuh ni turani kating murte chu aran khur ve dar mai a hoe mai ati pa chu mutna tur chu ka siam fela pon noya chuan kain khu ve than maya launa chu mina tham ar maya ka khumnu tang chuan midum lian khel khul deuh mai hian min en tlat mai hian ka hria anuwa chuan kalum ngal pup maya thlan chuan miron bol ngal mai ni chu khata tang kha chuan thima hian om hi ka hlau ngoi to mai ni laton lo hi chuan kan hlau lowa turna latong lo le hlau lo hian hantong chi selang zong
an khor ve deraderin an thante poin ambual ve hialin karing thin ani mama tin min ko bai chara sia keng kumsom pani chuang dai chu lo liam ve ta kan khuwa chuan in mun turan laina paite khochak lama tanga rin lomi pali hi leimi ni na del luma khochung mi zongin kan ra pa kan tri khop mai an thina mun tak hi mun re lai tak re rui mai le engina achun vak lo na lai ania anua po hian zana kal tlang hi azamom ve rum thin ani chung kha chu chakai me cher chidin kaka jin tenen kan kala kan man hnem veang reng hle nge ni kaka jen te hi veng top lama omania wangin anina kan chakai man te chu kanin sema zandar khatwela keima kan veng lama ho phei chu ngai tatlat mai kaninin kar hi kem khatwela ya thuyania ka hodona chuan mithi anomti ka hre chuaka dar khuang chu aron rivung mai bok mishing mu thure ro anom to lova kongpuya keima ka kal chu ka pen po ari thlok to maya hari ring du to takani chak tak chuan ka kal hlok maya bazar re rui mai achak chi chu mi pali ten thina mun chu nia ka jam ve khop mai me chher ne chu ka kal chhota leimin omna lai chu athim de ur maya mithi dar khuang ral khad tang chuan ari vung mai boka chu ari hriat thei om chhun chu ni mai bok leimin na lai zon ka kal lai tak chuan thim cha muk mai me cherina ain phak lo kong chaka tang chuan mama milong ngak te o chuai rek mai hen ron tia ka trim uai hian ka hria kanin ti huai luya chak tak chuan ka kal lui zela voi li ve la chumiran au zui le ni ka hlau si kalampana oron kal zen chu mu ka tung tatlat maya me chernen chuan ka lo ding ta top mai me engina ain phak china chuan palian tak hi aron pai chho chuang tamai ni chu kabul nai ron thlen chuan mel kan mu chiang chu pubiak paliana lo ni ani azurui chatha alo mu chu lo ni in aron harle chuan milo au chu lo ni karam huai mu to chuan kala hlau bero me